thon thu dang lam tak mai kan ngai thlale don ani a chan kan thiat lo te hi kan ngei thlang nu chuan a chan kan thre ve mai don ani kan ngei thlang sak jok tur hi engwang nge thote hi an bong hi an bom buai thin ti ani adia ha oma chu kolaba lal nu ani lai chuan a hausain a thil phal boka an ran khoi te chu roi a the sak fo thina ma se ramsa te chu a som ve ngai reng reng lova a chan po a hlau wang ania chutianga roi a the sak thin hun lai tum kha chu dokan lian tak tak pathum hi a chopa bong pui chu dokana alulama chuan thu turin atia bong chu chulai ran rual zinga alen berwang ania eitur te chu sem kwal turin atia chutianga cho han semvel tur po in bong chu a in rik hle mai ani ti chuan eitur nga saber chu an ron chhop ta a chu bong chuan a kianga mi te chu alo sem ta zung zunga ma se tho chu a sem ve thei hil tlat mai a chan po a te tem wang ania chu vele tho chuan bong hna chuan a chan tur pe ve tura a han au chuan bong chuan lo ngoi thri ro ka thian lo do thei hri phote ti in a changa ma se anei tur a chi hni na lo thlen le po chuan tho chuan bong pui chu a lo ko le a ma se bong pui chuan ama mi chu kokin chulai chu en ran turin a hri le ringota cho chu nakin dewa a pek tur thu bokin a chang le a topa chuan ei tur zong zong te chu an zo ta veka chu tho chu bong pui chuan eng cho ma a pe ve lo wang chuan zanria po ei lo chuan amuta atuka chuan tho chulal nu hena kalin alung oi lo thu te chu a hrilta laldu chuan han ngei to a chutia bong puin an roi thena a tho chu engma a pek ve lo wang le ama mi chu a ko hmu ngot mai awang chuan ti dan tur a hrilta nakina bong pui chu khoi hmuna po kal sela tho chuan cho chu bong mit atanga ei turin a hrilta ani tun thleng hian lalnu hrilang chuan thote chuan bong mita mi chu ei tumin an bom thin ta ni chu kan thre thonga bong hi tho hian an bom loi bik zelan mit bula then bor tuk thina engwange mani chu kan lo ti mai theya a chan ber chu lalnu khan bong khan ami ta ko hmu bok cha chu wang chuan I cho tur chu bong mi ta mi chu ani mai chu in ei thin don ya alo ti hria reng reng ani chu ka channel te khong en mi lo subscribe sak thau la in thian te min lo hril sak thau bokula min lo share in min lo like sakula comment ten lo da anga kalom don to ka ni le thon thu dot le kan ngai thang engwangin nge ni le thla te hi wana an chen ti ani wana cheng lo ta se mak duom ma sela engwangin ni an chen ti kha chu kan riat chu a thanga tam tak liam ta khan ni le tui te chu in thian tha tak mai an nia an pahni chuan khovela hian an cheng ve a ni chuan tui chu atlo fo thina ma se tui chuan ni chu atlo ve ngai reng lova atopa chuan ni chuan tui hne na chuan engwanga a in a leng ve ngai reng lo nge ani azota ti chuan tui chuan ni chu a ina a len tok lo awanga leng ngai lo ani thu le ami te ne na an lo kal ani chuan ni chu an nek chhuwa mai tur thu a lo hrilta ti chuan lo leng turamin du ni chuan compound zau tak I hung anga yang ma se ka hri lokang che a zau hle tur ani top mai ani kami te chuan pindan tam tak an o nge don ani atia ni chuan chu tiang tak chuan compound zau tak chu a sak tur thu a hrila anupui thla hne na chuan a hole ta kongkhar a hon vele chuan anupui thla chuan nui sangin a lo chiao awa ni chuan thlanhe na chuan tuite na a thutiam te chu a hril boka atuka chuan a thian a lo len theina tur chuan compound lian tak mai an satran ta a sak zo vele chuan tui hne na chuan atuka lo leng turin a som ta tui a lo thlen chuan ni chu a ron awa a lo lu chu a him don le don lo te a zot te a ni chuan o lo lu ro ka thian ti in a lo changa ti chuan tui chu a ron luang lu tran ta a rual chuan sanga te le tuia cheng chi satin reng te chun lo tel boka re lo te chuan tui chu khup chena sang a lo ni tambaya ti chuan ni hne na chuan a lo lu zel chu a him le him lo tur te a zot le a ni chuan o hi be ti in a lo chang le a
tui chu lo luang lut zela patling lu chen a thuk ani ta ka chuan tui chuan ni hnena kami te atam zawk lo la kal sei du em ti in a zawt le a ni le thla te chuan engmah la an hre si lova ti chuan an pahnih chuan ti bawkin an lo chhang le a ti chuan tui chu lo luan luh belh zela a tawpah phei chuan ni le thla te chu an in chungah chuan an fuk a ngaih phah ta hiala chutah tui bawk chuan ni chu a ngai bawk a zawh leh chuan a chan a dawn pawh a ngai bawk ani a tichuan ami te tam zawk chu an lo luan luh belh leh zela reilo te ah chuan tui lo luang lut chu a tam tak em awang chuan inchung te pawh chu a rawn chim chho ta hiala ni leh thla te pawh chu van lamah lo theih lova an chho a ngaih phah ta hiala chuta tang chuan tun thleng hian vanah an awm a ngaih phah ta ni tuin a nek chhuak tin a dih ber chu mak hle mai awle khati zawng kha kan thawng thu ngaih thlak thei ni e tawp leh ta